Nimin Bairabi chu Sairang New Line Project chungchang Larsap Dr Babu Kambhampati hovin sawiho ani. Chief Minister Pu Lalduhoma hovin Office of Finance de ZIDCO official pawimawh ten sawrkar enkawlna chungchanga thil pawimawh sawihona an nei. Khawzawl police te chuan Nimin tlai dar thum khan Tuisenphai checkgate-ah pakhat atangin kuhva rau kg sang hi somthum vel thiam taka thuhruk an man. Thirtu te in zawain chi baivek ule chanchin thari lo ngai tha anga chartu tabi thale rin zwali tuna chanchin kimchang zokin. Kolasi venglai branch YMA ten enkol tu nei lo YMA nan enkol mi pani thlan lungphun na vo in khan an nei. Kolasi venglai ten an veng chunga in lo a cheng chungte nei lo vanlel hanale chungte nei lo kumsang hi som pariata TNT anda chatuan rampanta ma kami te lungphun na vo in khan an neya vanlel hanale ma kami te hi namdoina da ni in anthi ni thlengin YMA ten an enkola lungphun zo hian venglai thlanwal cholbu ka an pualin thlan chutna hun man ani. Nimin vaireng te kalchangin Mizorama diesel chip som pariat le petrol chip som panhi phurlu ani a diesel hi ATS filling station baka Kolasib district chung vaireng te ale sangliana FSNJKL filling station vaireng te chantu chip khatve atela petrol phurlu zinga XP chip khathi mizofet Kolasib chantur ani LPG chip som ni pakhatlu zinga mizofet Kolasib chantu chip khat atel bok. Nimin Bairabi chu Sairang New Line Project chungchang Larsap Dr Babu Kambhampati tenen sawiho ani. Larsap chuan re lo lut tur chuan Mizoram tan kong tam taka masona athendon ti asoya North East Frontier Railway engineer te chuan Rajbhavana anin komna a NFR how tu te chuan aizo kot kaya bungrwale mi puizin ve vak phurthleng tu tur rail kong siam me ka masona an nei te Larsap an shilfia. Larsap chuan rail chuan Mizoram le Chenom State Assam in Karazin huna ti tlem don baka khwazin le bungro phur sen so na sataka ti tlem tur tho asoya rail manga bungro phur man na sataka hniam dona wangin Mizoram tan kong tam taka masona danga thendon ti asoibok. Mizoram ezona bulchan tu te chu rail ina kentel sum dona lian tham tak taka omdona wanga lawin puacha thaturin a cha boka rail kong siam na sen sawi enon ani hnuwa chengwai bel che changra zan hi som pathum point pasari pani ania tuna hian physical work za som kwa pathum zo fel toni in station pali om tura hortoki station chu tun thla chunga hon tum ani. Chief Minister Pu Lalduhoma hovin Office of Finance le ZIDCO official pawimawh ten sawrkar enkawlna chungchanga thil pawimawh sawihona an nei. Chief Minister chuan hunrei lo te chungin Mizoram sawrkar din hmuna zia om chho awangin lomomati thu asoya Finance Department thoktu te inpek na wangani atibok. Mason zel tuma bei apawimawh thu le chumia tan chuan voina kan soiti hi apawimawh don ani ati. He huna hian sawrkarin hathona tur sum le pai hunrei lo te chunga pung oma financial institution lamada theidan overnight investment chungchang te department in financial database nei thu te sum le pai von konga sawrkar thu chuakin zom a hlole hlo te le thil pawimawh dang te an soi ani. He meeting a hian pu TBCL ven chunga advisor to CM Finance pu H.VANLALNGHAKA fanai commissioner and secretary to CM le official pawimawh dang te an tel ani. Voin Chonhu Khan Foundation Training for Combined Civil Service Probationers 2023 batch chuan Chief Secretary P.Renu Sharma chu Chief Secretary Conference Hall a Komin Initiative na hun an mangbok ani. P.Renu Sharma chuan fuina thu soin ramtana thanhem ngai le rin om taka thok turin a cha a mi puitanan ha thok an ni ti sharang turin a fui bok he hun hi ATI course coordinator Pigolda de zo mangai chuan a tel pui bok ani. Khawzawl police te chuan Nimin tlai dar thum khan Tuisenphai checkgate-ah pakhat atangin kuhva rau kg sang ni somthum vel thiam taka thuhruk an man. Thu don nei na tarlanda ni Nimin tlai dar thum vel khan Tuisenphai checkgate-ah champhai lama tanga local truck pakhat MZ01 AA6341 leltan moya kumsomli pakhat champhai zotlang khal chu an lo cheka kuhva ra bek som pakwale abeka tanga bun chwa sa kg zasari chuang an mana kuhva rawan man zong hi kg sang ni somthum vel ni in tua chung shalna anga chutin nuai nga sang sari zanga man hu ani lirthei khaltu le lirthei hi Khawzawl police te hian man ngalin champhai custom preventive force kuta hlan turati ani. Khati zong khatun tuma chanchin thar kan ngei thlak thei te chu ani e.